Vawk vultute zawhna tam ber, eng vawk hi nge tha ber? Tunah i lo thlir ho ang. Tia Khawlhring Official Piggery YouTube channel thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Vawiin kan subject atan chuan Vawk vulhtute zawhna tam ber eng vawk hi nge tha ber tih kan sawi dawn a ni. Mizoram hmun hrang hrang leh tlang hrang hranga vawk vulhtute, kan vawk vulh te, kan vawk enkawl dan te a in an loh vek ka ring a. Yorkshire Large White vawk vulh kan awm laiin Zo vawk vulh te pawh kan awm thei a. Chutiang bawkin Hampshire vawk vulh kan awm laiin Burma vawk vulh te pawh kan awm thei a. Landrace vawk vulh kan awm laiin Tuikuk vawk vulh te pawh kan awm thei a, Duroc vawk vulh kan awm laiin Pietrain vawk vulh te pawh kha kan awm thei bawk a ni. Khang a chunga ka sawi tak vawk breed hrang hrang te kha that bikna leh that lohna nei vek an nih vangin vawk chi tha ber a awm thei lo a ni tih kha thlirtuten hre dawn a nia. Vawk vulh hlawk tur chuan hun tawi te a thang chak tak a ni tur a ni a. Vawk thang chak tak leh a chawi hu a vawk lian, vawk thar chhuah hma a ni ngei ngei tur a ni tih kha kan hre dawn nia. Vawk vulhtu tana hlawk tur chuan kan vawk vulh te vawk thang chak tak a ni ngei ngei tur a ni. Vawk vulh that theih dan 70% hi vawk chaw kan pek dan te, vawk in kan sak dan te, kan vawk vulh hrisel danah te, kan vawk vulh kan enkawl danah te a innghat a ni. Chuan 30% hi vawk chi tha ah a innghat bawk a ni tih kha thlirtuten kan lo hre hmasa dawn nia. Eng pawh ni se, Mizoram hmun hrang hrang leh tlang hrang hranga vawk vulhtute kan vawk vulh a inang lo vek ka ring ka tih tawh kha. Vawk chi tha, tuna Mizorama kan vulh Yorkshire kan tih leh Hampshire kan tih te pawh hi vawk lian tha tak, vawk thang tha tak an ni a. Amaherawh chu nichina ka sawi ang khanin 70% hi vawk chaw kan pek danah a innghah avangin vawk chi kha lo tha viau mahsela a chaw kan ngaih pawimawh sak lo a. A chaw kan pek that loh chuanin vawk vulhtuten kan vawk vulh a kha ih a hun takah kan thar chhuak thei lo nga, thar chhuah tamna lamah a harsatna te pawh kan tawk thei a ni tih te pawh kha lo hre ta ila a tha awm e. Chuvangin vawk chaw growth rate hniam si vawk tana ih tha tur si a te pawh hi kan thlan thiam a ngai em em a, hei tunlaiah ih Maha Magnum Maharashtra Feed kan tih ang chi te, Gold coin kan tih ang chi te, Dehughes kan tih ang chi te, Godrej te pawh tikhan vawk chaw chi hrang hrang tam tak a awm a. Khang ang chi ah khanin grower rate hniam, vawk tana tha si kan thlan thiam a ngai em em a ni hlawhtling tur chuan. Ningnawi leh a chaw kan chhum ringawt ah leh hnim hna kan pek ringawt ah khan an taksa mamawh Vitamins, minerals kan tih ang chi te, fats, protein kan tih ang chi te kha a awm lo thin a. Chuvangin kan vawk a te kha a hun takah kan thar chhuak thei lo a, vawk vulhtu te kha hlawk lam aiin loss lamah khanin kan kal thei bawk a ni. Youtube channel hi i lo la subscribe lo nih chuan khawngaihin min lo subscribe sak la, i lo la like lo nih chuan min lo like sak la, chuan comment lamah khan i ngaihdan te min lo sawi sak ve la, notification bell kha i on phei chuan ka video upload thar apiangin i first chiah thei dawn a ni. Carbohydrate Hei hi kan vawk vulh chaw mamawh tam ber leh chakna awmna a ni a, entir nan vaimim kan tih te, wheat vai kan tih te, favai dip kan tih te leh pangbal, kawl bahra kan tih ah te a tam a. Amaherawh chu hei hi kan pe tam lutuk a nih chuanin vawk kha an thau lutuk thei a. Thatna leh that lohna a awm thei a, chuvangin carbohydrate hi an taksa mamawh tawk a kan pek thiam a ngai em em a ni. Protein, Hei hi taksa siamtu ber a ni a, an than chakna a ni. Sa leh sangha a siam fish meal kan tih ah te, meal leh soybean kan tih ah te, Oil cake kan tih ah te hian a awm bawk a ni. Chuan fats kan ti leng a, hei hi thau lampang a ni a, hei hian taksa chakna a siam a, a pe a, a chaw a ti tui bawk a, a chaw kha lutuk tur kha a ti zia awm bawk a ni. Vitamins, Hei vitamins kan tih hi chu vitamins chi hrang hrang vawkina an mamawh a awm a, ih a hming kan sawi vek kher lo nga, tlem tlemin khang ang chi kha an taksa in a mamawh a ni. Minerals, Minerals kan tih hi calcium ah te, iron ah te, iodine kan tih ah te a awm a ni. Chuvangin vawk vultu ten a hmasa lama ka lo sawi tawh ang khanin grower rate hniam Vawk tana tha tur si, tunlaiah ready made tam tak lei tur a awm a, hengte hi kan thlan thiam a ngai em em a, ningnawi leh a chawchhumah ringawt kan innghat a nih chuanin vawk vulhtute kha kan hlawk tur angin kan hlawk thei lo thin a ni. Chuvangin kan video te hi i lo hlawkpui ngei ka ring a, ningnawi leh a chawchhum ringawt i pe thin a nih chuan lo ti tawh lo la kan ti deuh tawp ange. Khang vaimim kan tih ang chi te, wheat vai kan tih ang chi te nen khanin mix thei hram la, dry feed a i pe thei lo a nih pawhin khang ningnawi te nen khanin Godrej kan tih ang chi te, Magnum kan tih ang chi te leh Vital te leh vawkchaw chi hrang hrang khang ang kha a hlang a i pe thei lo a nih pawhin lo mix la, pe la, vawkin an thatpui em em a ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.